esi damo mu vakat ve kadamo lom chuna nang idam zok mo patin zara kadamo lom kong e kaletuma karo le chok me ani chum pat bikin avagella pastor patin tu min shilti don lom apoy lo le kalila kalang miyang ole e kai zona le esi chu in lo le ngani mo lo koru bikin atin local tak mela ingin tua e ipatin tu soi kanga chako le pastor patya thu me shiro e pathian thu in thak chak phut chuan ka hrilh nge yang chu kan thut na son lo thu la pathian thu chu ka hrilh don chu nia ole te khan ngun tu in lo ngai thlau la pathian thu pathian pakhat chau om ti thu ka hrilang chu o ti chuan pathian thu ka chiaranga ka chiar chungin mun devin ilongai thadon nia pathian thu kan chiarange korin le ka thon pakhat na bungria changa tanga changruk vana emo leya emo pathian ming pute omma sela chutiang pathian tam takle lalpa tam tak anom siya kini tanero chuan pathian pakhat chau pa chu oma ama ne na tangin engkim achuaka kini po ama tana umkanni ti in in ziaka ti chuan khovela hian no panglom te chi sang thina ti chuan nang ni pon tois in nayem le ti chuan ne min le nang zana inei ve nei ve e apa min le ya ole khovela hian milem tam tak milem pathian po tam tak a omani ti kan hriat a poimo a khovela hian pathian dik tak ni lo pathian dik tak revelo ten pathian anga an biak thin pathian le lalpa tia an soi tam tak a oma chung te chu thing te thir te dar le thil danga tanga mihring te siam chop mai an ni a ti chuan no panglom toys le milem pathian te chuan an mani in nun na an nei ve lova milem pathian te le no panglom toys chu in angreng ani chu biak an hrilova biak po in min chang theilo toys le milem pathian te chu mihring te siam chop ve an nia nun na an nei lova biak le ko te po an hreve theilo ni ani le in toys te chuan in biak ten an chang ngai chu ai chang ai lo kam bia kan shing ai lo re angoi re ve o an thrimi lawang in biak pon an chang mi lawang chu asan chu mihring siam chop mai ni a chuti ang che chuan milem pathian siam chop te hi pathian dik takan ni lawa mihring siam chop mai ni ti kan thriat ten tur ani a pathian dik tak chu mihring te siam chop ani lawa engkim siam tu le mihring te po min siam tu ani a pathian chu ma ni anun na nei ani a kan biak te a hre theya kan tong trai te po in kan tong trai na te a chang theya pathian chu engkim hre theya ni a kan thian te ne na
kan in thil ruk thu zong po hi pathian chuan a hrevek thin ani in oyem Ô ye. ke poko oi ole adi kani kan rin tur ani a kan oi bok tur ani a pathian dik tak chu pakhat chau amani ti hi hriatreng tur ani pathian dik tak hreloten milem pathian te siam chapin an be thina chuting ang pathian dik tak ni ro chu tam taka oma pathian dik tak ero chu pakhat chau amani ti bible min thila ama pathian ngei po in ami Israel te nena ama chu pathian ani ti thu min thelni chu wangin heng milem pathian ti te hi pathian dik tak anerwani ti hri ila pathian dik tak chu pakhat chau kan biak le kan tong trai po min sang thin tu chu a omani ti hi in threng doni o ole ani le zo na ka zo tang chu o zo na pakhat na chuan milem pathian hi engzat nge om tam tok Cắm tắc. ole adike zo na pani na milem pathian te chuan biak an the theyem she thei lo Sư thầy nào. o in thiam le mai ani le pathian dik tak engzat nge om Bà khát. pakhat adikani pathian dik tak chu pakhat chaw omani ani le zo na palina pathian dik tak chuan nun na aneyem nei Nê. in thiam hle mai ani le pathian dik tak chuan kan tong tai te a he theyem o she thei Ô sư thầy. e in thiam hle mai in ho huna in von reng tur thuan ka hriang chu wo korin thon khatna bungriat chang ru korin thon khat bung le chang ru ke ni tan ero chuan pathian pakhat chau a om ke ni ta na ro chuan pathian pakhat chau a om ole in fel hle mai kalai thu kha in threng don nia nomin ti em o nom la tuk dang a kan ka le do ni o Cái bồn hoàm cái tên tục. Cắn lẩu cắn lẻ nghe nghe yang. ole in local le nge don nia ani chuan tun ta chuan tu tok di photong o ole kan vo ho to pu ta nge Pastor mang trà ô. ole mang tha ule e si ke chu ngai nom ka tel tuk ni dang a ha thle nge nge ngo Ô lê cắn lẻ nghe nghe yang. Mang trà bồ đô. thir tu du dak te video dang kan lo da zel do na kan channel te lo subscribe in lo share sak min lo share sakula tun tang chuan mong tha ve ku le